Suno chuan Jojoy a fozo nuwa chuan khamo hilo hmuem nang hian mindu ve ani tina shila Jojoy bianga chuan havon tumin akut chu an handa hnaya ma se Jojoy chu lo theson dei main Suno chuan ti hian suili a midang idu nen chuan adang deuh turani kan mit hian in dot asoi ve thei hleinem ama miang chia khani phokha keima wangania kalaka iruput mangte ithubo theina na ti ini ti in Jojoy chu ashila Jojoy chu lo tong vele in Suno kha kha chu ati mek lain Suno chuanin idu thu ngeya install ni a chu po kalaka iruput mang izep theinan mai chawani enga tinge kalo in ma khwalok ve theina tur hun po min pek mi alwa tuna chuan ka kaltir to haw lawang che ti in Suno chuan Jojoy chu ashil tlang ta a hei yang po an office hunga chuan rilnuam lo tak hian lo om ve ringa a phone te chu Jojoy message lo thlen hun nga kin abi reng bokani Jojoy chu ro sur hnuai hian lo langa alarm alarm chu lo ri in hei yang chu an office atang hian lo chuak ve chi aboka hei yang chuan in Jojoy haron mu chuan aron nei deuh suka Jojoy lama chuan tlan phei thuain chanchin tharte ashiat vele velo te chu azot nga zung zung boka ma se Jojoy chuan in hei yang chu azo na chang lovin a oma chuan a bei thlopa mundang lo langin la fala ma wanga twal thana thleng chu a oma police lamte chuan record te chu an enfi adua ma se Brian chuan a chuan an record nei sa hote chu ama a harale mai thei tura set sa vekani thu ril turin abiak nu chu alo shia tira Jojoy le hei yang te chu nithlia phakata in zonin an lo in zui dun chek cheka an chung ko chungchang ve ve te chu soidunin anuam po anti ve hleni Jojoy te in an thlen chuan Jojoy chuanin tikhan ni hliap kha chu hon zui mai ro ala ta hnem sia I hu zor vek palang ti na shila ma se hei anga chuanin ni hliap dang chu alo la akreng chu ni in Jojoy hnena chuan an ni hliap khum lai chu pe in ama ta jok chu apara ho tur chuan ale ta ngalani hei anga akal liam to mo ati hnuwa Jojoy la falam chu alo rile a an hoi chuak chu hei anga chuanin meter sombial chunga chuan ake chu voi tamalo pen lut non le hi alo ni a hei anga na hmanga izia asiatin Jojoy chuanin ama chuan in thiam lo na nei lian ema a hmanga izok tak chu Suno ani boxi Jojoy chu in chung lama chuan lut felin anu chuanin alo belum lam luama gulmi chu la falam developer motor chungchang vela a boy chung thu te chu alo shilani ti chuan Jojoy chuanin in hnoilam chu apan tlanghal wata gulmi computer ma chuan a thuran mai a thut na hmun a tho san chia tia hian tu ti shiat lo hne na tang hian text message hi adong hlol mai pon lama chuan Jojoy chu adak chuaka a thian nu ne na anin belai chu angai tu kir monsoon in hna chuan monsoon I hmangai takin ila falam hi tirve thei ngai lo ta se engtin nge ingayang le tina zota monsoon I chuanin kala falam ati rik thei lo te chuan min du ve lo ti na ani mai alom alo ti sam et mai Jojoy chuanin ma se ani chuanin ka du che lo ti thota sela tina zot le a monsoon I chuanin min du ani phot chuan la falam chu aringe ngeyang a chan dang wak a om theilo ma se lo ri lo palta thut ta selang chuan ka ham hein ka boy viawin karing tina shila love alarm app an siam atangin tu man ka hmangai che anin ti angai to lova love alarm chu ariani chuan ka hmangai che an ti na tho ani ti na shil zui bok ari lauta ani chuan an du in an hmangai lo che ti na ani mai ani atia Suno chu ron langin Jojoy kal liam lai chu ain zui char chara Jojoy chu man mo takhian ba chunga chuan chuangin Suno po chuanin azui ve zela Suno chuain a hun liam to hnu te chu angai tu kira apa chuanin atana nok saka ngain US lama athon liam tur thu hian alo wawani chumi awang tak chuan Jojoy chu akal san po alo ngai reng chu nei in khamitum khan apa thu hnialin local lo ngam ni selang chuan tuna po hianin Jojoy nen tluang takin an lain kop chhozel thei mai tur hi nia hun pa ngai ania Jojoy chu lo hoile tin Suno chu aron huwa Suno hena chuan engtiang are nge min lo zui to tina zot Suno chuanin engwangin nge min shil ve mi lawa tina soiringota Jojoy chuan Suno pho chungchang bok kha isoile ani chuan ati chia tia Suno chuanin chutiang lamani lo
kanin chen ma khan kan in ai lo kalani ti tinge min hril mi alo min hril ve tal turinia sin khamini khan eng thil chiang e thlenga kha pho in ei chan kha keima thiam lo vek wang zo kem ni tina zota zo joi chuanin nangma thiam lo ani hleinem tina shil suno chuan eng ma hi kasha thiam theilo nangma nge hianin a chan min hril langin kasha thiam thei chawang atia zo joi te class chu ron lang la in an professor chuanin voin chu khuwa hi alum boka cha chhun in ei to box hi nen in mutte a chuak palange class kan thul ni ro se tina shila zirlai haute chu an class lak don lo wang chuan an lomin an sa hon na sa hle mai ma se zo joi ero ve nei ti hriat reng hian a om ngui ngoi maya a hun kal to hnu chu angai tua chuni in sunno an akal san nia anin kota ama ko tura a om char char lai te chu angai tua sunno chu aron lang ve le a yok joi te lama chuan a lo kal le a doorbell chu an medrichina ma se in chunga chuan tu ma an om lova yok joi chu a chwa lok hlan ani wangani ti chuan kalmai tumin sunno chu elevator ma chuna ding renga chuti lai tak chuan ala falam chu alori yok joi po chu aron chuak ve ngal che aboka anin biak lai chuan yok joi la falam chu lori in tlangwal pakhat hi alawin khal theng che abok sunno chuan yok joi ngai tu mel tak chung chuan tunge so pa so tina zota yok joi chuanin mi pakhat kala falam tir thei tu nei so tina shil ti chuan sunno chu akal san ta a sunno chuan yok joi chu adu ve chi alawa ma se mi padangin an hruai sang mai tur chu hria thiam har ati hle aril ru te po chu tlemin anave bokani yok joi le tlangwal pa chu pona hian an leng chuak duna chuta yok joi chuanin video pakhat hi adong hlol mai sunno an zo joi te klasa zo joi a mulai le a in puan chwa lai video chu alo ni reng maya chutiang thil an hmule zel phei chu yok joi ril ru chu anat zwal bel em mai zalo tak chung chuan an nui lui saka yok joi video hmuang thau chu he yang apo chuanin alo hmu ve a man mo takin zo joi te zirna in lampan chuna kal ngal bok corridora zo joi a kal lai te chuan azir lai pui midang te chuanin an lo soi luai luaya ba sa chuan chuang ngalin an tlan liam ngal bok an tlan liam chi atia he yang a chu alo thleng ve le chi aboka ma se zo joi hmu tur aum to si lo wang chuan an dor lama chuan a tlang phei ngal gulmi chu dora chuan alo oma zo joi omna a hriat le hriat lo chu he yang a chuanin azot ma se gulmi chuanin a hriat lo thu alo changin a phone a suno thalak chu entir pa chuan he pa bula hian a omani karing tin alo chang liam mai pon lama chuan suno po chu lo omin he yang a chuanin engma soi se set lo chuan an hnek ta sia maya ma ni masial tak mi ilo ni don he ti in suno chu a hril zuani sunno po chuanin nangma zo kani kha mani ma chau ngai tu chu tin lo chang let ve boka he anga chuanin zo zo itan a har sat tur ji he don pui ve turinia sin nangma awang ve kani hi tina shil sunno chuanin engkim hi sia anga iloin ngai am ya nangma hian engma sia ti nei hlol lo ti pa chuan he anga chu a hnek let ve soka he anga chuanin sunno kor ngo a chuan thamin zo zo hianin engtin nge midang mela mu ngam ta kang thil iti main ngai tu chiang ve masa phot turinia sin tina shille sunno chuanin bor tak hian engma ishelo ka thil nei zong zong po hi zo zoi tan chuan chan hi ka huam ve ka sin tina shila hei yanga chu ama chau hian local to in zo zoi nen chuan anin to ka zo zoi chuan hei yang maya hliam lo chu muin eng thil nge thleng azot thuai ma se hei yanga chuanin lo chang mai lovin zo joi zok chu a that le that lau azo dei thunga zo joi chuanin hliami nei lai pon nangma ain keimin ngai tu azo ka mo I a thin e mai ilaka hian ke hianin zep tam tak kanaya thinrum tur zokin ya sin ibial nu kanina chungin itan hian kho harna le shom na ka thlen reng boxi nang hi thinremin minin haupui ve thin tur inia sin ti in thiam lo tak chung chuan a shila heanga chuan zo joi chu ko in tuna tang chuan isoi angin ka omve to ang thinrim su le ti in zaidam tak hian a shila zo zo I chuan in lama pan mek la hian sunno chuan aron nang fulia zo zo I chuan heta enge ron ti a tina zot sunno chuan in tuna chuan engma poisa ka nei to lo
ngai tu chiang lo po min ti mai theya ma se hela falam hi omlo top ma se poi ka ti lo nang ka chan che chuan ka a the mayang ti na shil zo zoi chuanin nilove la falam wang kha chu anilo ka du thlan na wang zo ka ni suno kan skula iron kalni khan ka thin lunga hian he yanga chau khanin mun alu asin video alo dar chiam khan keim a mishing hlui kha chuanin tlan bo san mai chau kha karil ruwa a oma ma se khati lai po khan he yanga ta na ana turzia ka ngai to in alama kal ka ngai jok ti kha se ta ni chu chau chuani ka ngai to achu suno khongain ka du thlan na hi min za sakla he hi la falam wang khani lovin keima du thlan na nge ania kari ruput mang dik tak ani bokasin tina shila in chunga alu hnu chuan he yangan athla alak sak do ka na lo omte chu a hmu'a man mo taka tlan chuak ngalin coffee ngalo chat reng to a kol te po chu alo eng tran dek dek to ani konga chuan an tlan chiama chutiang bokin he yanga po chu zo zoi lampan chuan ron tlan ve bok leya an din hnu chuan zo zoi chuanin he yang lo cha to lo la ti khan lo omri lok te ti na shila ama azok chuin he yang chu apan hnaya muang cha nga kal phei bek bekin he yang la falam chuan rik zai aron rel ve theita a he yang chuanin alo shiatin a thin lung chu lomna soi sen lo hial tur khopin alo khat ta ni zo zoi chuanin thlir tu lam te lo shia turatan ti hian aron soya mi mangai emo du ina yani chuan an la falam chu ari ngei turani avoi khatna le amma saber ni turatan he yanga chu ka mangai che ti in ka shil ve ta a ti in alo en tu mi pui haute chu kan shiat lo hlau takin min ron hlan hnap mai ani khati zong kha tun tumata na Love Alarm Season 2 Episode 4 recap kan thir hau thei te chu ani thir tu zong zong te in zawai ni man nuam mu tui vekule